Pathian thu lo chhiar ang u. Mathaia bung sawm chang khatah tin a zirtir sawm pahnihte chu a ko va, anmahni hnawhchhuah theihna turin ramhuai bawlhhlawhte chunga thuneihna a pe a, damlohna tinreng leh natna tinreng tihdam theihna tur tihdam theihna turin thuneihna a pe bawk a. Chu leh chanchin tha Luka ziak bung li chang 38 ah tin a tho va, inkhawmna in ata chu a chhuak a, Simona inah a lut ta a. Tin, Simona nupuia nu chu nasa takin a khua lo sik a, tichuan a tan an lo ngen sak a. Tin, a kiangah a ding a, khawsik chu a ha va, a reh ta a. Tin, a tho ta nghal a, an rawng a bawl sak ta a. Pathianin a thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. I vawinia kan thupui tur chu Kristian ten thuneihna kan hman a hun tih kha kan sawi dawn a ni. Kha kan Bible chhiarah khan Mathaia bung sawm chang khatah Lal Isua'n ramhuaite hnawhchhuah theihna thuneihna min pe a, natna chunga thuneihna min pe bawk a ni. Tin, Luka ziak kan chhiarah khan Petera pizawn khawsik kha hava a dam a ni tih kan hmu bawk a. Pathian miten Setana leh hote leh natna chungah hian thuneihna kan nei a, chu chu Lal Isua'n min pek a ni a. Tun khawvel hun hmawr tawnga kan awm. ah hian ringtute na taka kan hman hi hun hle ni tih kha vawinia hian kan sawi duh chu a ni ta a ni. Lehkhabu pakhat Watchman nia lehkhabu ka chhiar a, Diabola chu hmun kian suh u tih hi ni a, tah chuan heti hian a inziak a ni. Petera pizawn khawsik Lalisuan a tihdam khan khawsik phenah Diabola biru a, Diabola kha hava a chhuak a dam a nih kha a tia, a ka awih zawng tak mai kha nia. Ka van ti ve dawn e ka ti a, chu chu 2014 kha niin ka hria. Hei kum tin hianin hritlang awmna khawsik khuh nasa deuh hi ka nei ziah mai ni. Tichuanin kar lovah chu chu a lo thleng ta. Tuk khatah khan ka hritlanga ka awm a na ka khuh a, ka ka khua sik nghal bawk a ni. Tah chuanin ka tawngtai a ka rilru in ei rawngbâwl pah hian, Lalpa Isu tidam tui ni tih ka hria, ka ring ngam che, khawvel damdawi hi ka ei tawh dawn lo, min tidam ang che ka ti a. Amaherawhchu chu chawhmain inleng ka nei a, chawhnuah inleng ka nei a, Biakinah ka kal hman hrih lo a ni. Tichuan zan dar riat velah chuan ka khawsik chu sang tawh khawp mai a. Ka kal lo mai dawn em mawni aw biakinah ka tia ka fapa room ah kan tawngtai a ni. Mahse tha chu tha ngang ngang ka tia. Tichuan biakinah chuanin ka kal thla ta dar riat leh minute sawm hi nia thawh tan zan a ni nghe nghe a. Tah chuanin ka tawngtai ta a. Ka ṭhingṭhi a ka ban phar a, Lalpa Isu, tidam tui ni tih ka hria, ka ring ngam che ka tih kha. Hei ka khua sika i hmun thianghlimah ka rawn pan che, min lo tidam rawh. Tidamtu Isua kha, khawvel lei hun i hman lai khan dam lo natna tuar te tidamin i hun zawng zawng i hmang a, i hnena lo kal apiang tidam takin an haw leh vek tih ka hria. Kha khai Bible a nih avangin kei pawhin ka rawn pan che, min lo tidam ang che, ka ti a. Chutih rual chuan Setana kha ti hian ka ti, Setan ka hriselna mi ruksak kha tun darkarah hian Lal Isua hmingin min rawn pe let nghal rawh. Pathian Fapa Krista roluah puitu ka nei a, i chungah thuneihna ka nei tih hi Lal Isua hming ka hriattir che, ka ti a. Chumi zawtah chuanin khawsik phena biru ramhuai sual Lal Isua hmingin chhuak rawh kha ka ti a, ka au vak vak mai ni. Ka theih tawka ka au tawh hnuah chuan hnehna ka puang a, Indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna chu Lalpa ta a ni. Hallelujah, Amen tiin hnehna ka puang a, vawi 20 ka au a. Chumi hnuah chuan ka duh tawk a, ka chhung hi nuam huaiin ka hria a, mahse, ka pangte chu kan khawih a, a lo la sa ver vur a. Inah ka haw a, Isua hmingin ka mu dawn ka ti a, blanket ka tlawh thla a, puan dai ka sin a, tichuan ka mu ta a. Zing kan tho chu a ka dam chiang lutuk maw? Pathian tihdamna kha keimah lo thleng a, engmah hi dam kawrna pawh kha awm lo re re. Chuta tang chuan Hebrai ziaktuin Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen kumkhua pawhin a pangaiin a awm fo a tih kha a tak tak a ni tih ka hria a. Kha 2014 atang khan vawiin ni thleng hian nachhawkna mum khat pawh ei lo hian tidamtu Isua la pangai renga kha biakinah hian ka pan a, i Ka in au dam zel a, nghah chhuah tur a la awm tih hi Lal Isua hi vawineah hian ka sawi duh a ni. Hei kan khawvel hun tawng te ngaihtuah ila, rumna, buaina, harsatna a tam em em ringawt mai ni. Hripui a lo leng a, mi tam tak a hun lovah tih thin an awm a ni. Thuhriltu chuan, I hun lo taka engah ngei thih ang? a ti a. Kha kha Setana hian hun lo taka min tih thih tum hian he hripui hi hmanrua hian a hmang niin ka hria. Heng hripui te pawh hi Isua'n thuneihna min pek, natna chunga thuneihna min pek a kha kan hman phawt chuan engkimin a thupek an awih a tih kha ringtu nunah khan a takin a lo thleng zel dawn a ni tih hi a rinawm khawp mai. Vawikhat chu nikum nikum khan niin ka hria i ka thiannu hian min rawn phone a, hei ka vahnu hi i Durtlangah i a awm a, phai atangin nurse a zir zo a lo hawng a, hri a rawn kai a, tichuanin i han phone teh i kan hmang ang khawp mai a ti a, tichuanin ka phone ta engtin nge i awm ka ti a, ka thaw a hah tawh a, zanah ka mu thei tawh lo va, vawiin tlai pawh khan chaw ka ei tawh lo tiin min chhang a, i i piang thar em ka ti a, aw piang thar e ti a, i Pathian hnenah inhlan thar la, i Corona Isua hmingin chhuak rawh tiin piang thar chuan he hripui chungah hian Lal Isua'n thuneihna min pek kha hman tur ka ti a, tichuan khami zan khanin ramhuai hnawh chhuah tur kha lo awm hlauh mai a, biakin atang khan ka tawngtai a, nasa tawk hian Corona Isua hmingin chhuak rawh tiin kha nula kaw chhunga a thisen eng nge a chuap vel a awm zawng zawng te kha chhuak tur khan ka theih tawp khan ka au a, chumi hnuah chuanin Dariat velah te khan message a rawn thawn a, ka la tawt khawp mai a tia, e Pathian hnathawh chu Lal Isua hming chuan a then chu an dam nghal a maw? Then chu an dam nghal lo a nia, muangchangin an dam. Beidawng reng reng suh, lo au char char ang che ka ti a, ka ngaihtuah zui hman ta lo a ni. A tukah chuan eng em an aw tiin inthlahrung deuh mai hianin i WhatsApp hian ka han thawn a, i mu thei em ka han ti a, awi ka mu tui lutuk, engmah harsatna ka nei tawh lo tiin min lo chhang a nih chu. Chu in hrethiam em? I Isua hminga thuneihna kha kha nula khan a hman phawt chuan kha corona thi tura lo inbuatsaih fel vek tawh a ni kha nula kha maw? A hnua testimony a sawi leh chuan thi turin ka inbuatsaih fel vek tawh a ti a, nurse zir chhuak khan kha hripui kha enge tih kha a hre chiang em em mai ni. Tichuanin ka lawm ka lawm lut tuk a ti hian ka tia i chumi ni chuan an test ni tur kha a ni a, tichuan i test hma zawng chuan i i negative theihna turin corona i suam hmingin chhuak rawh tiin lo au zui rawh kha kan ti ṭal a, tichuanin a au zui ta nge ta lo ka hre lo va, an han test a normal thlap a nih chu maw, a negative a tichuanin kha enkawlna hmun atang khan a lo chhuak ta a ni. Khati ang khawvelah khan kan awm a, chuvang chuan Pathian mite hian i Lal Isua'n thuneihna min pek Luka bu Mathaia bungsawm chang khata kan chhiar ramhuaite chungah chauh ni lovin natna chungah pawh thuneihna min pek a kha kan hman phawt chuan Lal Isua hming thil tih theihna kha ringtu nunah hian a lo a lo luang lut ngei ngei thin a ni tih kha a takin i a hmuh theih a, chuvang chuan vawinia hian ringtu i he Pathian thusawi lo ngaithla lo entute hian a takin i harsatna kha i chhuak ve turin thuai pek phawt chuan Pathian thil tih theihna a lo lang ngei ngei ang tih kha i Pathian thu atangin ka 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 thu rawn duh che a ni. Nikum hmasa khanin i Fisheries Officer hian min rawn phone a ni. I enge i duh a ka ti a, tawngtai ka duh a te engtin nge i awm ka tia, ka ka zun a thlum a, hei i office pawh ka kal thei tawh lova ti hian ka chawl tawp mai a ni. I kal pahnih hi a function tawh lo min ti bawk si a, min tawngtai ve rawh a rawn ti a, e lo kal rawh ka ti a. Tichuan kan biakin hnuaiah ka tawngtai pui a, a luak bawrh bawrh khawp hian a tawngtai a. I a au a ni. Tichuan a a a au chu tikhan vawi thum lo kal rawh ka ti a, vawi thum a lo kal a. Eng emaw chan hnuah khan ka han message in ka han thawn a, eng ei ana ka ti a, hei ka kal pahnih kha a function leh tawh a, a rawn ti a. mak kha ka ti em em mai ni. Khati ang khan khawvel doctor te pawna a tih ngaihna an hriat tawh lovah pawh Lal Isua hmingah hian damna kim kan thlarau lam leh kan taksa tan hian a awm a ni tih kha vawinia hian kan sawi duh a nih chu. Tin, Petera te nunah te pawh Isua hminga thu a hman chuan, Isua hminga thu neihna a hman chuan Pathian thil tih theihna kha a lo thleng a ni tih kha hei i Tirhkote thil tihah khan a lang reng mai a, chu chu ringtute pawh hianin kan entawn atan hian a tha hi ka ti khawp mai a. I Tirhkote thil tih bung thumah khan ke bai tih dam a awm kha, ke bai khan kha Petere leh Johana te hnenah khan thil pek kha a beisei a ni. Mahse Petera chuan min en rawh a ti a, rangkachak leh tangka engmah kan nei lo, kan neih chhun ka pe ang che, Nazareth Isua hmingin tho la i kein kal tawh rawh a ti a. Tichuan thu a pe a, kha ke bai kha a kai tho va, a zuang tho va, kein kein tikhan a kal nghal a ni tih kha kan Bible ah kan hmu a ni. Chu chu ringtu thuneihna i kha Peteran a hmang a, kha kha vawiin thleng hian i kan la sawi zel a, Tirhkoh Peteran a hmang ang khan keini pawhin Isua hminga thu kan pek chuan Pathian thil tih theihna kha a lo thleng dawn a ni tih kha a hriat reng mai. Tin, Tirhkohte thil tih bungkua chang 34 ah chuan Ainia zeng a awm a, chumi hnenah pawh chuan Tirhkoh Petera chuan heti hian a ti, Aini, Isua Krista chuan a ti dam a che. Tho lai awng phah zial rawh a ti a, tichuan a tho ta nghal a ni tih kha Pathian thuah kan hmu a. Tin chu lovah chuan a hnuaiah khan Tirhkohte thiltih bungkua ah bawk a hnuaiah chang 40 ah khan Tabithi hmeithai a thi kha kai tho turin Petera'n ko va, heti hian a ti, Tabit, tho rawh a ti a. Tichuan kha hmeithai kha a mit a meng a. Petera chu hmuh ve leh thu hlawl a, tichuan Petera chuan a kut a pe a, a kai tho ta a ni tih kan hmuh bawk a ni. Vawinia hian rinna kan mi hmasa tirhkoh Petera pawhin Lal Isua hmingin thuneihna a hmang a, natna, zeng te, kebai te, mitthi te, Tho rawh tia thu a pek hmang khan Lal Isua hming thil tih theihna a lo thleng a. Vawinia hian keini ringtute pawh hian kan taksa natna chi hrang hrang te, sual avanga kan rumna te, heng zawng zawng te hi Lal Isua hminga thu kan pek phawt chuan Isua hming thil tih theihna kha ringtu nunah hian a lo thleng ve dawn a ni tih kha a chiang reng mai. Chuvang chuan vawiini hun kan hman mekah Hripuiin min rawn nuai, min rawn nuai a, hengah hian Lal Isua hming hian thil tih theihna a nei a ni tih hi keimahni nun ngeiah a taka kan hmuh chuan kan thlarau lam nun pawh hi chawi kanin a awm thin. Hei i kan inhnuai nu testimony i ngaihnawm deuh kha ka rilru a awm a, kan sawi teh ang zan khat chu. I a tlu a, hei heart attack a niang chu biak theih lovin a awm a, tichuan damdawi inah casualty an phur chho a, that tein a lo chhuak leh a, tukhat chu inchungah ka awm a, a lo chho a ni, tah chuanin a lo chho a, i amah kha a phuai ka ti dawn nge ka sawi thiam lo a ber. A pangai lo a ni tih kha ka hriat mai a, ka hre mai a, engei ana ka tia, ka tha e te damdawi ei em ka tia, ei lo kha tia, engati ngei ei lo ve ringawt kha ka tia, Pathian tih damna ka nghak kha tia, e ni maw van tha ve ka tia, enge insawisel nei neih ka tia, helai hi a su dup thin a, chuanin a suk dup chuan ka thaw te hi pik a, ka mu lai te hi ka thu hlawl a, tichuanin ka mu thei lo thin a, chutiang chuan ka awm a tia. Ka rilruah khan hei a lung kha tha lo tih kha ka rilruah han rawn lang ve ringawt mai ni. Tichuan, E i lung a tha lo ni maw? Kal rawh biakin ei hnawt chhuak ang kha ka tia. Khami lai khan kei pawh ka chawn hi thak nasa lutuk a, ka hnawh chhuah hma chuan Isua hmel ka hnawh chhuah hma chuan ka chawn thak hi a reh ngai lo re reng a. Nichina ka sawi ang khan khawvel damdawi lam ka hawi ngai lo ka tih kha. Chuan kei pawh hei ka ngai a ka chawn hi I a thak nasa lutuk a Isua hming a hnawh chhuah ngai a, kal rawh biakin ei ka lang ka ti a, ei ka duh lawm a tia. Tichuan kan inzui chhuak a biakinah kan tawngtai ta a. Chuan kan tawngtai a, ka tawng kan tawngtai zawh chuan mahni ve ve inkhulh tur a nia ka ti a. Thutna khan a thu a, a hnuaiah hianin vanglai ni phek nih hi hlai deuh hian ka phah a. Chuan bul ka tanpui a ni, lung tha lo Isua hmingin chhuak rawh tiin a avang ka tia, ring tawk tak khan vawi li vel kha bul ka tanpui a, i chhunzawm dawn a nia ka tia kei pawh kha ka vun thak, vun thak Isua hmingin chhuak rawh ka tia ka theih tawpin ka au vak vak a, ka thiannu chu luak bawrh bawrh ta, chutia luak bawrh bawrh hnuah chuan a ka veng ta vek mai a ti a, kei pawh chu chumi ni chuanin ka vun thak te pawh chu tihdamin ka awm nghal a, tichuan A lung tha lo avanga harsatna kha a kiang vek a nih chu. Chuanin chu nu chuanin zan tawngtai hi a rawn rawt a, I zan ei tawngtai ang u te nia male kan tia. Chuan a harsatna kha a sawi leh a ni, ka pum puar hi nuam lo va, chaw te hi i puarin ka ei ngam lo va, mi hi hnawh a, ka ek te hi a mumal lo va tia i ril a chak lo ni maw kha ka ti ve leh ringawt a, chu chu kan tawngtai pah khan ril chak lo Isua hmingin chhuak rawh tiin i i avang kan tia kan tawngtai pah chuan kan ava luak leh bawrh bawrh a ti chuan a ril chak lo chu a dam leh ta puar peng pawngin chaw ka ei ngam tawh e tia hlim khawp mai a chuan kan tawngtai na chuanin zan khat chu ti hian a ti ni zan khan ka thak nasal tuk ka inhiat tlaivar sak a tia Chu pawh chu hau leh ang kan tia, chu erawh chu zan hnih kan hau a, zan hnih kan hau a reh a, chuan zan khat chu ka testimony kan sawi teh ang a ti a, a ding ta ni ti hian a sawi a, Tuikual North Kohhranah hian ka lam thin a, ka inkhawm thin a, thlarau lam chakna hi ka hmu chuang lo va, mahse tunah hian ka thlarau lam nun hi tih chakin a awm a ni tih kha ka sawi duh a ni a ti a. Nizan khanin hetah ka pum atang hian ten min rawn hnawh chho a, ka nghawngah hian a tawp ta tlat mai a, tun tum chu ka thiante ka va han pun dawn lo em, keimah ngein ka hnawt chhuak dawn ka ti a, keimahin ka hnawt chhuak asin a ti a, ropui kha ka ti lutuk a, chuta kan sawi duh chu hei hi ni, keimahni nunah mi mi hnenah Pathian thil tih theihna hmuh tur zuk nei lo mai la, keimahniah natna leh harsatna chi hrang hrang a lo thlen hian Isua hminga chhuak tura thu kan pek phawt chuan Lal Isua hming thil tih theihna kha ringtu nunah khan a lo thleng a ni tih kha a hriat a, lawmawm ka ti lutuk a, kha nu khan thlarau lam chakna a hmuhna chu i enge ama nunah Lal Isua hminga thil tih theihna lo thleng avang khan a thlarau lam nun kha tih chakin a awm a ni. Hei Pathian thu kan duh hlawm em em a, kan thlarau lam nun hi chak se kan ti a, mite chuan engemaw chang chuan i enge an lu chunga kut nghat a, tawngtai turin kei teh lul pawh hi min beisei thin a, mahse ka ti tha duh lova a chhan chu ka kutah khan khatiang kha a awm lo tih kha ka hre chiang lutuk a, vawikhat chu i kan pa damdawi inah a awm a Durtlangah chuan ka thiannu inah khan zuk hahchawl a zuk riak rawh a tia ka zuk kal a, doctor pakhat hi a lo awm ve a chaw chaw. Chaw chaw ei lo khan min lo nghak ve a ni. Tikhan Pathian thu kha kan sawi a, zan dar 12 ah khanin min tawngtai rawh, chumi tur atan chuan chaw ei lovin ti hian ka lo nghak che nia tia, ai ka duh lo kha ka tia, enge tawngtaina i duh chhan ka tia, ka thlarau lam nun chak nan tia, ai ka tawngtai duh lo che kha ka tia, ka tawngtai lo tak tak a, chuanin ho kha min ti khawp mai a, mahse i ka kutah khan malsawmna kha a awm lo tih kha ka hria, thlarau lam chakna kha chuanin ka mit kha a tha lo ta a ni. Chuan a hnenah ka va in entir dawn a, a chhunga ka luh ve leh chuan ka testimony ka hrilh phawt ang che lo tia ka tawngtai duh lo nu khan ti hian a ti a, amah in ramhuai a bei a, tikhan hnehna chang kha a lo hlim em em mai kha a ni awm a, tah chuan ti hian ka ka tawngtai duh lo chhan che kha i hre tawh em ka ti a, aw hria e ti a, khati ang khan mahnina Pathian tana ke kan pen phawt chuan thlarau lam malsawmna hi ringtu nunah hian Lo luang lut tur hi a awm thin. Chu chu hmu chhuak ila kan thlarau lam nun hi siam tharin a awm dawn a ni. Chumi ti tur chuan Lali chuan thuneihna min pe a, ringtute hnenah hian chu thuneihna chu min pek kan hman loh chuan i enge u tawk tur nei ang mai kha kan ni ang tih kha hlauhawm a ni. Nizana i WhatsApp enge YouTube ka enah chuanin i ringtute thuneihna tih kha i Negro Pastor hian a sawi a, chuta a sawi chu a tha ka ti khawp mai a, electric ang hian a rawn a rawn teh khin a ni. Electric chu kan inah kan fit a, Tikhan hetah i a in connect a, office atangin khati ang khan eng min rawn pe a, a switch kha kan on phawt chuan kan in kha a thim dawn lo va, kan on loh phawt chuan kan in kha a thim dawn a ni. Tin, i a office ah khan i min rawn on sak rawh u va tih a ngai tawh lo a ti a, kha ang chiah khan ringtu ten thuneihna min pek a kha kan hman phawt chuan thil ti theiin a lo chhuak dawn a ni tih kha a sawi a, tha kha ka ti khawp mai a, chutih rual chuan ama testimony kha a sawi a, chungte chuan ka rilru kha i enge vawi tam tak kha ka ngaithla tawh a mahse i enge a lo la tawk lo aniang chu heti hian a sawi a, ka ngum ruh hi a cancer a ti, a cancer kha tikhanin thut reng te hi hreawm ka ti a, tah chuanin Pathian hnenah min ti dam rawh tiin Pathian hnenah ka dil a, tah chuan Pathianin i min ti dam dawn lo va i Nangmah khan thuneihna a awm a, khami hmang khan i ngum kha hau ta che min ti a, tichuan a ni tak e ka ti a, minute 15 ka hau a, a dam hmak a, a rawn lang leh tawh lo reng reng tih kha a sawi a, chu chu a lawmawm ka ti em em na chhan chu hei ramhuai te i enge kan hmachhawn thin a ni, i nimin piah lawk pawh khanin i depression nu i kan kan hmachhawn a kan thiante nen tichuanin A mu thei lova, ei thei lova, a tawng hre tur pawhin i a ka bulah beng kha zuk zawh kha ngai chu ti ang khawp chu a ni a, an bang ang em em mai a, chu pawh chu kan han tawngtai a, minute 15 mut thei lohna i suam hmingin chhuak rawh tiin au tur kan tia, nutling patling khanin kan theih tawk khan kan aupui a, tichuan minute 15 kan han aupui kha Pathian thil tih theihna auhthlakna kha a ni. Nichin lawk pawh khanin an pa chu ka phone a, ni nizanah pawh a mu thei a, kan lawm khawp mai tih khan a rawn sawi a ni. Lali chuan thuneihna min pek a hi hmang lova kan dah mai mai chuan Pathian thil tih theihna kha hmuh tur hi a vang tawh a ni. Pathian thu kan enah chuan Psalm ziaktu chuan a thil tih mak chu ti ti a hmang rawh u a ti a. Vawinia pawh hian ringtute kan inpawl khawm chuan Pathian thil tih mak kan nuna lo thleng kha i sawi tur, kan sawi tlan tur chu a ni tih kan Bible hian min hriattir a. Chumi chu taka kan hman theihna tur chuan Lal Isua hming hi i hmang ang u tih kha kan sawm duhna a ni. Pathian ropuina hmuh hi ringtuten kan duh. Mizote hian Pathian thu hi kan duh em em a, i a that pawh a tha reng a ni. I kan i chuvang kan duhna kan thlarau lam nun tih chak a awm theihna tur chuan hetah Hindu ho te Lal Isua hnenah hruai thei lo mai ila, keimahnia natna lo kal kha Isua hminga chhuak tura thu kan pek phawt chuan Lal Isua hming thil tih theihna hmang khan tisa damna lo thleng thin. Hei cancer hi kan sawi teh ang. 2016 khanin zan khat chu kan pa nen hian in pakhatah kan leng a, an mipa an tlangval kha ramhuaiin a zui ru thin a, kha kha ih kan zuk len chhan ber pawh kha a ni a, Pathian thu kha ka sawi a, ka sawi zawhah chuan ka tawngtai, ka tawngtai zawh hian doctor kha lo awm ve reng kha lo nia tu doctor nge tih ka hre tawh lo va, ka pi te hianin ih heti em em a cancer a tamna chhan hi a hre ngei ngei ang kha min tia, ngaw rawh ka hre miah lo ka tia, chuan a kum leh 2017 ah chuan Peter kum 73 mi Enge ramhuaina tih buaina sat deuh mai hi patling pakhat leh pitar pakhat hian an rawn hruai a ni. Chu nu chu kan kawm a, a hun hmasa sual duh zawng a lo tih ve avanga ih a tar hnua a chhunga ramhuai biru lo che chhuak kha niin ka hria a. Tichuanin biakinah ka hnawh chhuah pui a, ih ka hah a ka chawlh lai khan ani chuan Satan Isua hmingin chhuak rawh a tia ban phar khan a au ngar ngar a, tah chuanin tihian a rawn sawi ta ni thlaphang tak khan Ka pi, saw ramhuaiin i hnute kha ka rawn ti cancer dawn tun hunah hian a ti nia a ti a, tikhanin a thla phang, a hlau thawng khawp mai a, hlau reng reng suh, Lali chuan Kross ah khan a hneh sak vek tawh che, i hnute kha cancer lo bawk ang kha ka ti a, vawiin thleng hian a cancer ta miah lo, chuta tanga kan sawi duh chu hei hi a ni, cancer hi khawi atanga lo kal nge? A sual vang ni lo khan maw? Setana hian kan nun tih tawi nan Kha natna ramhuai hmang khan cancer hi min lo pe a ni tih kha khat atang khan ka hmu chhuak ta a ni. 2016 a doctor in ka pi te hian cancer awm chhan hi hre ngei ngei ang a ti a kha. 27 khan kha ramhuai ka hmachhawn hmang khan Pathianin min hriattir ta a ni tih kha ka hria a, ka vei em em mai a, cancer natna tuarte hnenah hian ka hmuh apiang chu ka hrilh tawp mai a ni. An duh len awi anga an duh lo len awi lo vanga ka ti a, khati ang khan cancer damdawi inah te pawh vawi eng emaw zat hei kan pa chapleng-in hun rei lo te an awm ve a, ka va kal a khati ang khan hun te ka va hmang a, chuvangin khemaw maiah hian lungawi suh u, Lalisua hmingin lo hnawt chhuak u la ta zawk chuan damna kim a awm a ni te ka tia, ka theih tawkin ka va au ve a, an awi leh awi loh lam kha chu ih ka ka um zui tur ni lo mahse ih khawi atanga lo kal nge tih a hretu ka nih tlat avang khan ka puan kha tul a ni tih kha ka hria a, ka theih tawkin ka kalna apiangah cancer natna tuar te chu Hmuh a sawi zel kha ka duh a, ka sawi ka ka hmuh chin chu ka hmuh chin loh pawh phone atang te pawhin khati ang khan ka ti a, chuvangin hmelma Setana hian kan nun tih tawina turin he cancer hi i ringtute a rawn dah a, cancer chu sap ho chuan thihna thlarau an tia a dik em em ringawt mai a ni, kha thihna thlarau khan keimahnia bu khuar tawh chuan a then chu kum sawm te pawh an la dam e, 15 te pawh an la dam e. Testimony ten han sawi ham ham thin a, amaherawh chu kha bawk khan a ei ral leh thin. Hei hi huat thla la awm ka tia chuvang chuan ringtu ten kan thuneihna kan hman phawt chuan he cancer pawh hian Isua hming hi a ngam lo va ni tih kha vawinia hian ka uar a thiam ang tawk a uar hin kan sawi duh a ni. Tin chu bakah keimah thil lo thleng kan sawi leh anga i 20 20 i Kha niin ka hria a, zan khat chu i hei lockdown te ni vang khan tih tur awm hek lo, zan dar riat leh chanve ah khan ka mu a, kan mu chiah kha ka ban helai hi vi ang zuk hian an ata nih chu ehe ka tia Isua hmingin chhuak nghal rawh ka tia kan beng thawr a ni, mahse ka hneh lo va, tichuan ka ban bul hi a a rul ta nih chu a zeng ta tlat mai a na bawk si khan ka sam ka tawn tur te hi ti hian ka tia aiah aiah ka tia ka han tawn a rang deuhin A tla thla hnawk thin. Tah chuan duhthlanna ka siam a, heti hian ka ti a, Lalpa Isu, zeng tidam tui ni tih ka hria a, hei khawvel doctor ka kal dawn lo va, i hnen ka rawn pan ka rawn pan dawn a ni, khawngaih takin i tihdamna kutin min lo khawih ang che ka ti a. Tichuan Biakinah ka kal a, Biakin hi ZMC ka ti ve tawp mai a ni. Biakinah ka kal a, beginners room-ah fan kha full-in ka on a, ka Pathian hnenah ka inhlan thar a, Min tidam turin ka ngen a, ramhuai zeng Isua hmingin chhuak rawh tiin ka au vak vak a, chuan a ni khatna chu a tawp a, a tukah ka va kal leh a, ka au leh vak vak a, a ni thumna erawh chuan quarantine khan lo san tawh vang khanin biakin kha hawn an phal ta lo va, inah ka chhunzawm a, ni nga ni ruk ni sarih kan au pawh khan ka ban kha engmah kha la ni si lo va, heti hian ka tawngtai zui ta a ni. Ka tawngtaina chuan ti hian ka ti, Lalpa Isu, tidam tui ni tih ka hria ka ring ngam che a, hei tunah pawh hian ka ban hi min tihdam ka nghak a, ka lo ka lo nghak tawp mai che a ni. Min tidam lo a nih chuan tidamtu Isua kha a la pangai reng a, pan tlak a la awm a, tihdam hna la thawk a ni tih hi ka sawi tawh dawn lo kha ka ti a. Min tidam a nih chuan ka kalna apiangah ka sawi anga ka thlen chin apiangah he thu hi ka sawiin ka aupui ang ka ti a. Tichuan ka au zel a, ni sawm hnuah chuan ka ban vei lam pawh chu Lalisua hming thil tih theihna chu ka hmu a, damna ka chang a, a ban pahnih kan lo hmang thei te hi an lo hlut zia kha ka ban lehlam hi a chet thei lo tang khan a hlut zia kha ka hmu chhuak a, amaherawh chu Lalisua ka nghah khan ban ka nei lo tak tak dawn a ni hi tihna thinlung hi chu ka nei ve tho a ni. Khati ang inhuam khan duh leh ban chu ka nei lo vang a, lehlam hi ka hmang anga ni mai lawm ti khan Isua hming khan hma ka la a, Lal Isua hi nghahchhuah tur a la awm a ni tih kha a takin min hmuh tir a, chuvang chuan vawinia pawh hian kan sawi lang duh a ni. Nikhat chu chu ka hritlang awmna khawsik bawk chu a lo thleng leh a ni. Thawhtan ni hi a ni a, tichuan biakinah ka han kal a. Ka han au vak vak a, ka dam chuang lo va. Thaw leh ni ah ka han kal a, ka han au leh vak vak a, ka dam chuang lo va. Ni lai ni ah ka han au leh vak vak a, ka dam chuang lo va. Tah chuanin beirual lai hi a ni a, ih zantin ka inkhawm tho, ih amaherawh chu khawsik chu ka inkhawm chuan Pathian thu chuan min luh thui lo khawp mai tih ka hria a. Amaherawh chu Pathian biakin pawimawh zia hi ka zir chhuah ve tawh avang khan ih. Khawsik chung pawh khan Isua hmingin ka inkhawm dawn ka ti a, ka inkhawm zel tho a ni. Chuta ka tawngtainaah chuan, Lalpa Isu, ka nghak laklawh tawh che a, ka nghak zel dawn che a ni tih khan ka tawngtai ka tawngtai chhunzawm a. Chumi zan chuan i nilai zan a ni a, tikhan nilai thupui te kan zir a, sawi tawh ang khan khuasik chuan rilru leh ngaihtuahna Pathian thu kha a bil ka ti mai. Tichuanin ban hla kan han sa kha A mak lutuk, hetah ka pum atang hian enge mawni raso ni mang si lo hian tian a rawn chhuak tur hi awm a, tikhan a rawn chhuak a, ih ka luhai kha ka tlu mai dawn khan ka hria tiang kan invuan kha an chhuak zo chiah chu maw, awi ka dam chiang lutuk kha khawsik hri kha alo nih dawn kha ka ti a, ka teh khin hei ramhuai kha ka la pai lo nain ramhuai pai nen a inang awm mang e tih te kha ka ngaihtuah a, chutah chuan Lalisua kha ka nghak chhuak ta nih chu. Khati ang khan Isua hi nghahchhuah tur a awm a ni tih kha vawineah hian uar takin ka sawi duh bawk a ni. Keimah lovah Lal Isua hming hmangtute Pathian thil tih theihna lo thleng kha tlem han sawi leh ila. Ih September ni 29 2020 khan kan thiannu Pi Thanpuii Nazareth Hospital a awm khanin WhatsApp hian vawiin chu min rawn tawngtai teh a rawn ti a. A ni maw ka ti a, ka va kal a, e kan hmuh chu lo chhe khawp mai a, chuap TB ah pawh a harsa ber chi a dam har ber chi an tih thla 18 em mawni damdawi e tih kha le ka hre chiang tawh lo chuti ang teh hrep chu a lo ni a, engtin nge i awm a ka ti a, thil rel rei hi ka pai thei lo hrim hrim a, ka ei atanga rei lo te ah ka luak a, i luak danna min chiu pawhin engmah ka ni chuang lo va, chuti ang chuan ka hun ka hmang a, i. Ka TB damdawi ei hi hei ka ngei loh zia chu i ka hneh loh zia chu ti zawng hi ka nih hi i min tawngtai la ka duh a ti a. Tichuan Isua Krista chu niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangain a awm fo tih kha i ka chhiar a, chu chu ka sawi a, Isua chu i pan ang aw ka ti a. Tichuan kan pana tawngtaina in a kan tawngtainaah te chuan chuap TB Nazareth Isua hmingin chhuak rawh tiin ka au sak a. Tin, chawpai theih lohna pawh Lal Isua hmingin chhuak rawh tih khan vawi hnih khat mai ni lo khan vawi sawm aia tam te pawh niang khatiang khan ka aupui a, ka tawngtai zuah chuan buanghnute in nei em? ka ti a, aw nei en ti a rawn la rawh u ka tia, buanghnute chu rawn la a, khale Isua hmingin ei rawh, in rawh ka ti a, Isua hmingin buanghnute ka in ka in vek dawn che a ti a, tichuan a in vek a, i pum khawih la, i chawpai theih lohna Isua hmingin chhuak rawh tiin au nghal rawh le ka ti a. Tichuan a pum a khawih a, Chawpai theih lohna Isua hmingin chhuak rawh a ti a, khami ni atang khan a luak kha reh ta nih chu a ropui ti rawh u. Lal Isua hming khan a va han thawk tuk thuk teh lul em. Tichuan a luak ta lova, i heti hian homework ka pe a, October ni khatah a kha kha test tur a ni a, chumi chu a normal ngei theihna turin homework ka pe dawn che ni ka ti a, chuap TB, Isua hmingin chhuak rawh tiin I hun awl zawng zawngah thuneihna i neih kha lo hmang la, lo hnawt chhuak ang che ka ti a. Tichuanin, ka awm lai lai chuanin chuap TB Isua hmingin chhuak rawh a ti a, biak pawh kha kan inbe thei tawh lo va tichuan ka haw san ta a ni. A lo au char char a, October ni khatah chuan i a khak chu an va test a, normal tih kha maw, chuap TB tih kha a hrik khan hmu ta lo mai nih chu, ropui hi ka ti lutuk a, sawi nuam ka ti. Vawinia hian mi hausa te erawh chuan phai te pawh kha pan rawh se, ni chuan sum leh pai an nei e. Mahse mi harsa leh rethei te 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 pawh hian kan nat chuan khati ang kha kan zuang lut lo thei lo va, chuvang chuan Pathian thil tih theihna hi Hmu tur chuan Isua hming kan han lam mai a, Isua hming a chhuak tura kan tih mai khan Pathian thil tih theihna a lo thleng a, ringtu nunah chhanna min pe a, sum leh pai a hek lo bawk sia chuvang chuan a man hla hi ka ti a, kei chuan ka thih thlengin Isua hming hi ka hmang dawn a ni tiin thuthlukna hi ka siam tawp a, vawinia te hian hei kum 60 te kan lo kai ve tawh a, mahse Pathian ropuina tur ni sela ka ke ler atanga ka chhip thleng hian Vawinia insawiselna tur pakhat mah ka nei lo. Ka ti hrisel leh ang chia tih a zawlnei zawlnei Jeremia lehkhabu a Pathianin a sawi kha ringtu nunah hian a tak tak hian Pathian hian min lo pe duh a ni. Chu chu kan chanvo a ni. Kan tih tur kha kan tih phawt chuan Pathian thil tih theihna kha a lo thleng dawn a ni tih kha word deuhin kan sawi duh a. Chung zinga ka sawi leh duh pakhat chu hei nau ka neih ka fa hmasa berah hian. BP hniam hi ka nei ta tlat mai nih chu. Ka lu hai chhuah tawh chuan tian a vir muai muai a, ni khat leh zan khat hi ka mu hrim hrim ringawt mai ni. Kan pa hian ei tur chi hrang hrang min siam sak a, tichuan ka tho thei tawk thin a. Tichuan hun a lo kal zel a, kha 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 tawkin a chhuak reng a, ih tun hunah chuan a tih dan ka thiam tawh a, khati ang kha hei vawi thum vawi li nge ni, zing ka tho hi ka lu hi lo hai muai muai thin a, chutah chuan ih Isua hmingin ka tho dawn ka tia, Isua hmingin ka thu a, Isua hmingin ka hmai ka phih dawn ka ti a, Isua hming chuan ka hmai ka phih a, Isua hmingin Bible ka chhiar dawn ka ti a, Bible chu ka chhiar tak tak. Engmah a leh pe kha awm tawh lo reng reng. Aw Lal Isua hming hi a van tha em hei ka tia, ih hei ka hritlang awmna khawsik te pawh hi ka lo vau lawk thin, rawn thawk leh teh reng. I chak lovang Isua hmingin ka hnawt chhuak nghal dawn che ni mai, i tlawm nawn leh dawn a ni mai tih hian ka lo ka lo ka lo tang lawk thin a. Khati ang khanin Lal Isua hming kan hmachhuan chuan kawng hrang hrangin Pathian thil tih theihna hi hmuh tur hi a tam lutuk a. Chu chu vawinia hian hetah tuipui ral a va kal a ngai lo va, ih ramhuai va hmachhawn a va hneh kher pawh a ngai lo khan keimahni ah pawh hian harsatna chi hrang hrang lo thleng te a taka tih hlawhtlina a awm theihna tura keimahniin hma kan lak a thuneihna kan hman phawt chuan Lal Isua hming thil tih theihna hi ringtu nunah hian a lo a lo hmuh tur hi lo awm reng a ni tih kha ka sawi duh a, ka mopui nu chunga thil thleng pakhat kan sawi ange nikum nikum hmasa bawk khan em ni aw ih a kum chiah ka hre chiang tawh lo sanghnih 19 khan ni maithei ih Thingtlang atangin a lo kal a, ih a chuap a TB a, a ngeih lo khawp mai a, chaw ei thei lo a, mu thei lo va, khawng thin bawk a ni. Tichuan ni khat chu ka va tlawh a, ih ka tlawh hnu chuan ih damdawi inah a lut a, a thaw te hah a, ih ICU a awm ngaiin a awm ta. ICU a awm lai chuan min chhuah rawh u, chhinga veng pastor quarter ah ka dam dawn kha tia, Mahse doctor te tan chuan nuih zat thlak mai kha nia, eng hu ha an ngai chuang lo va. Tichuan kar hne awm hnu chuan a lo chhuak a. A, a lo chhuah hma khan ka awm tawh avang khan kal leh pawh kha ka tum lo va. Zirtawp ni a lo chhuak a, thawhtan ni ah chuan min rawn phone a. Inhuakpui pawh hi van rawn kal har tawh reng reng a ti che nia an ti a, e ni maw ka ti a. Hmanhmawh bak lengin ka phei ta a. Tichuan tlaiah ka hawng dawn a. Min zui hawn a tum ta tlat mai a, a fanuin a phal si lo va, ani lah khan ka mopui khan ka kal dawn khawp kha tia chhinga veng pastor quarter ah ka dam dawn ti tlat kha ni avang khan mi zui haw kha tum a, a fanuin i kal dawn lo khawp mai ti bawk sia, ka bula awm chuan damdawi ka eitir khan ring lo va, khami ni vang khan a lo phal lo a, tah chuan thu lai ka sawi ta ni, lo kal sela damdawi pawh kha a hun bi ang thlapin ei rawh se ka ti a. Tichuan kan inzui phei ta, a dik tak chuan TB na hawn kha chu thil chak awm kha ni lo hrim hrim. Amaherawh chu kan nih nih kan ni ang tih khan Pathian ropuina turin ka ti a, ka hawn phei ta a, a kal thei tawk tawk a, khatiang khawp khan a chak lo va. Tichuan zanah hian tawngtai thin thian ho hi kan awm a ni. Zan tin hianin chuap TB Isua hmingin chhuak rawh hi Khuh bawrh bawrh khawpa ring hian kan au sak a, thahnem ngai tak mai hian zan tin kan au a, anni nupa pawh chu Lal Isua hminga hnawh chhuah tur chuap TB Isua hmingin chhuak rawh tiin lo au ngar ngar rawh u ka ti a, an theih tawkin an lo au ve ngar ngar a, ni sarih, zan sarih kan au hnu chuan thawh tan ni ah a khak test tur a ni a ti a, tah chuan a khak an han test a, ani pawh chu Normal result khan rawn hawn a, a lawm em em mai, kan inchibai deuh reng mai a, khati ang khan a ni pawh kha a hun leh ni a hmang a ni. Vawinia hian Lali Suan thu min pek a hi awi ila, zawm ila, sum tam tak kan senna te hi a lo reh tawh ang a, sum tam tak leh tha tam tak senga damna hmu chuang si lova hun kan khawhralna te pawh hi Nasa takin sutkianin a awm dawn a ni. Keimahnia Pathian ram a lo thlen a, Lal Isua hming thil. thil tih theihna lo thlen chuan Lal Isua hming thil tih theihna chuan ka thlarau lam nun kha a ti chak thin a. Hei tam tak chuan lockdown avangin kan inkhawm thei lova, zing tawngtai inkhawm te pawh a a tih theih lo a ni an ti a, an thlarau lam nun a chak loh ten sawi thin. Mahse Lal Isua hminga thil tih theihna ringtu nunah mimalah mite ah kan va rawngbawlna ni lo mahse keimahni nunah lo thlen reng chuan thlarau chak lohna kha a awm chuang hian ka hre lo re re. Chuvangin kan tih tura Isua'n thu min pek a hi kan awih mai hian keimahniah Pathian ram a lo thleng a, ringtu nun kha chawi kanin a awm thin. Chu chu vawinia hian thlarau mi nihna kan duh leh kan chak em em a pawh kha a niin ka hria a, khati ang khan hma la ila vawinia ngaithlatute zawng zawng pawh hian chu chu a testimony kha a taka sawi thei tura kan inbuatsaih kha tha hlein ka hria. Mahni lawk khan ka thla hmasa khanin ih thingtlang atang hian min rawn phone a, pa pakhat a aw bawm a aw bawm kha cancer a ni ber ang chu vawi hnih an zai tawh a ih paih nghal tur an ti a, a chawr kha a khat tep tawh a chuvang chuan paih vat a ngai an ti a, chu chuan min rawn phone a ni. A hrawk hian za zan khua mu thei lo reng reng a an ti a, chu chu Lali sawi pan ang u hmiang ka ti a ih aw an tia ka panpui a ni ih mut theih lohna i suan hmingin chhuak rawh tiin ih in lo au char char dawn nia ka ti a, a tuka ka zuk phone chuan tui lut tukin a mu zan khuan ti nih chu a mak ka ti. Amaherawh chu Lal Isua hi hmuh theih loh a nih avang hian rinna ke pen hi a har em em ringawt mai ni. Hmuh theih damdawiah hian kan rinna hi kan nghat nasa ka ti mai. Hei hi kan pastor te leh kan upa te thiam lo a ni lo. Hmanah kan missionary te tang tawh khanin heng thil hi Lal Isua hmingah hian damna a awm a ni tih kha inkawh hmuh lo khan damdawi hi kan inkawh hmuh a, a tha reng e. Amaherawh chu vawinia hian damdawiin a tihdam phak loh thil hi a va han tam teh lul em? Chutiang dinhmunah chuan kan ding a, kan tisa natna mai bakah thlarau sualin min han bei a, harsatna chi hrang hrang khawlin a hmuh theih loh natna te hi a va han tam teh lul em? Heng zawng zawng te pawh hi Lali Sua hmingah hian damna a awm a ni. Vawikhat chu missionary hian min rawn phone a, hei kan naupang pakhat hi a pum a na ziah mai a zan tan tir leh khawvar dawnah hian khawlin chi hrang hrangin an en a. Engmah nat nan hmu si lova, damdawi hi ei reng a, hostel ah awm a kan buai reng mai, lo tawngtai teh a ti a. Tah chuan hnam dang a nih vang khan Pathian thu te kan sawi a, ih an let a, chumi hnuah chuan a harsatna kha kan zawt a, zanah a mumangah rul a lo hmu thin a, kha rul khan nasa deuhin Hna lo thawk a, khami hmang khan pumna lo neiin chutianga hun hmang chu a ni a, tlai thum, tlai thum chutiang chuan hun kan hmang a, Pathian ropuina ni sela a dam hmak a nih chu. Khati ang khan Pathian thil tih theihna, khang thlarau sual hnathawh pawh khan Lal Isua'n thuneihna min pek kha kan hman phawt chuan Pathian thil tih theihna a lo lang thin. Hei zing tawngtai inkhawmah te damlo tawngtai tur hming ngai thawh tlut tlut hi an awm thin a, Ka rilru hianin a vei em em mai ni. Chu chu i ni tukhat chu i enge nu pakhat a stroke te nau a thluak a a thluak a thisen zama hmun thuma block a an tia luna reng mai hi a awm a an tia chu chu kan tawngtai pui tlut tlut thin a. A in luah nei tu nu chuan lo kal teh rawn tawngtai teh a tia chu chu ka pan ta a tichuanin Ka pan a, eh ti hian a lo sawi a, chumi te chuan lo kal a, min tawngtai a, ka dam ka nuam huai a, chuan ka nuam lo leh a, chumi te chuan lo kal leh a, ih ka nuam leh a, tichuan a rei a lo kal leh an awm loh chuanin ih ka nuam lo leh a lo kal leh tur an awm angem tih hian ka rilru hian ih chutiang chu ka lo ngaihtuah thin a, a tia e khai chutiang ni lo chuan Lali suan thuneihna a pe che lawm, i natna chunga thuneihna kha a pe che a, vawiin atangin i hmang ang u ka ti a. Luna i sawn hmingin chhuak rawh kan tia kan tawngtai zawh chuan kan au ta chu chu Pathianin mal a sawm a, lo au chhunzawm rawh ka tih tak mai kha a lo au zaka chhunzawm lova lo nuam lo leh tan a, chu chu ka hria pawh ni lovin ka han kal a, hma kan lak pui leh a, na chung chung khan sum leh pai lamah te phai pan turin an ti a, nimahsela. Phai kalna tur an neih loh avang khanin ka tawng an huat haw em lovang chu an khua hawnpui turin an pa kha a lo phei kha a lo ni a. Tichuan bul kan han tan tha leh a, Luna Isua hmingin chhuak rawh tiin kan au lauh lauh a, tichuan an hawn phei a. Vawiin thleng hian na hreawm awm lovin hma kan sawn zel a ni tiin Lal Isua hming chu damdawiah hmangin khati ang khan an hun leh ni te an hmang chho a, ropui ka ti a, ka lawmpui bawk a, sum leh pai te neiin khutah khan han kal sela Lal Isua hming thil tih theihna kha an hmuh kher pawh a rinawm loh maithei. Eng pawh ni sela, Lal Isua'n thu min pek, ramhuaite chunga thuneihna leh ramhuai hnawhchhuah theihna leh natna chunga thuneihna min pek a hi vawiinniah hian kan hmang a nih phawt chuan Isua hming thil tih theihna hi ringtu nunah hian a lo thleng mawlh mawlh dawn a ni tih hi kei a enge mittawm im e inchhunga inchhungkhur a lo awm ve mai mai pawh hian a takin ka hmu nasa hle mai a, chu chu in hmuh chhuah ve ka duh a, nikhat chu IAS a nih ka ring i hi hian min rawn phone a ti hian a rawn ti a, hei ka u fanu hi kan buaipui nasa a, damdawi inah kan awm a, a hma aiin a nasa zel a, chutiang chuan a chang leh saruakin a awm a, chang leh a tap a, khati ang reng reng khan chhungkua kan buai a, i tawngtai turin kan rawn hruai dawn aw a ti a, lockdown khirh lai tak mai kha a ni a, tah chuanin a lo kal lo mai rawh u, chhunzawm a ngai dawn si a, an khuaah haw sela, Biakin ah kal se, Biakin atangin min rawn phone sela, tichuan hma ka lak pui mai ang, i an a ti theih vek alawm ka ti a, tichuan an khua an hawng a, an pastor te, upa te an pun a, chuti ang chuan hma kan la, khami zan khan an pastor ho khan an tawngtai tlai var zak a nih chu a lawmawm kha kan ti khawp mai a, chutianga i hma an lakna chu Pathianin mal a sawm a, khati ang khan chu nula pawh chuan Pathian chhanchhuahna kha a chang a ni tih kha a pa ngei mai ka hmang khan WhatsApp hmangin min rawn hrilh a, ka lawm em em a ni. Khati ang khan Pathian thil tih theihna hi hmuh tur hi ringtu nunah hian a tam khawp mai. Chuan hmanniah chung a thluak a thisen zama hmun thum a hnawhtu a awm avanga harsatna tawk Lal Isua hming ka lampui a, Luna Isua hmingin chhuak rawh tia ka au lauh lauh lai chuan ka phone hi a lo ri a. Nu pakhat hian min rawn phone a, hei in inah tawngtai turin kan lo nghak reng che nia, i lo haw hman dawn tawh em matia e ni maw ka ti a, i Isua hming ka lampui pawh chu ka tawp a, tichuanin ka zuk hawng a, tlangval pakhat kum 15 lai mai ramhuai avanga buai tawh kha a lo ni a, tichuan biakinah ka pheipui a, Biakinah kan pheipui chu min en ren rawn a, nang hi ka rin zawng che i ni lo nia aw min han ti chu rilru khan a duh khawp mai a, mahse amah kha ni lo rawn tawng tirtu kha awm a ni tih kha ka hria a, ka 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 eng nge ka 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 haw duh lo va, khati ang khan hma kan han lakpui a, Pathian thu a hma lo la nasa ve em em a nia, Bible te kha a rawn keng thlap mai a ni, khatiang a nih avang khanin ah. Thil tih kha a har khawp mai a, tawng pawh kha kan tawngtai tir thei lo va, amaherawh chu keimahni kha kan tawngtai a, ih eng nge hlauhna te in a man a, a lu bulah te lo mu thin a, khatianga nun hrehawm tak a awm. Damdawi a ei pawh a mutna damdawi a ei pawh darkar khat vel chauh mu thei kha a lo ni a, khatiang khan a hriatna te a bo va, a a tap thin a, a nui thin a, saruak ten a kal a, khatianga hmelma Setanan a tih a tih hrehawm tlangval kha a lo ni a. Tichuan a zan khatnaah chuanin tlai thim dawn hi a ni tuan lo kal kha tlai bawk si a, hlauhna thlarau Isua hmingin chhuak rawh tih kha ring deuhin vawi thum han ti teh kha ka tia, tikhan ring deuhin vawi thum kha a ti a, keiniin kan tihpui bawk a, theihtawpa kan tih kha Pathianin mal a sawmna khami hmang khan a hlauhna kha bo ta hmak mai nih chu. Chuan a tukah lo kal leh rawh u ka ti a, ka hun bik a siamah chiah khan an lo kal a, chutah chuan mut theih lohna Isua hmingin chhuak rawh tih ni a vang u kan tia, Kan han au pui leh a, chu pawh chu Lalpan mal a sawm a, a tuk leh a lo kal leh rawh tiin thu ka ka chah leh a, a lo kal leh thlap a chuti ang chuan Pathian thil tih theihna hmuhin tun hunah phei chuanin ka han WhatsApp a ka han thawn pawhin a pangai lohna pakhat mah ka hre lo tiin min lo hrilh ta a ni. Isua hming hian thil a va ti thei em? Chu chu vawinia hian ringtu ten kan duh a thu a kan hman theih turin hming zawng zawng hming chungnung ber kha Pathianin Min pe, chu chu ho ui hmang ang u. Kan thlarau lam nun a that nan te, mi saltang te kan chhanchhuah theih nan te, keimahni ah hian thuneihna min pe a, ramhuai te chungah chauh ni lovin natna chunga thuneihna min pek pawh hi a hmangtu kan nih phawt chuan Lal Isua hming thil tih theihna lo thleng ang a, tuipui sen vuak chah ang thil tih theihna kha keimahni nuna rawn thleng dawn. Chumi tur atan chuan vawinia hian a ngaithlatu leh lo entu zawng zawng te Isua hmingin ka sawm cheu a ni. Pathianin a thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.